thon thu lor khom chung kwa te chi bai levek ule ka chenela mizo ton hriat makdang lam tak tak te karon chiar thina heng te hi atong tu ten min ron thon te le mi ton an zia chon min ron thon te an ni hloma atak ani nge yem tia chuan keinin fin fiana kan nei lo ngai thatu ten ngai dan in lo siam fel maya tan ka da e tun tuma po hian mizo ton hriat lor khom kan ngai thale do na ni ma thana thilton he ka thilton hi ani na angin karon soidon ani Kolasip district om kania kumsa ni pakua bar tha chhovel khan company pakhat RDI noya survey in ka in hlo thina kar ni chung training min nei pui nuwa pahni te in kanin kopa ka kopui pa chu RDI thingsul thlia khuwa ani ti chuan Mizoram ko sang survey in kan jin kwal thin tum kha chu lunglei district chunga veng pakhata survey in kan kala in pakhata kan hanlu chu tu ma in chunga an lo om lo kan thian tun chuan thu thenga po thu lem lovin in nei tu te kan nga ka banga thala kan tar te chu kan en duna chaklam bera thalak in tar ka en wang chuan mak ka ti hle mai high school kan kalaya keima kha ang ka ti hle a asam om dan te a pian mang te le a mel te nen lam chuan kan in ang hle mai ka thian pa hne na chuan ka han hril ngala thalak dang kan en le chuan a oi om lo hial jok RD ente tia thalak dang ko pa chuan khi thalak nen khian kan in ang iti ve em tin ka zota ani po in ang min ti hle ani thalak dang chu kan en kual zela anu pui nei lai thalak chiang le fia takalo in tar chu ka han en le a makkati in ka in ring hlel ta rum mai nupui nei lai thalak chu keima chi achi ani berin ka hria ka thalak ka ti don chuan nupui kala nei si lo chu lova kan thalak en ang chuan thla kalak om po ka hrebok si lo kanui te po azaru dewa ka thian pa makti po chu ka deu hau hian ading ngoi wanga thalak dang ka en le chu ka phuzok mai thil hi awa mak thei ngai ve o ka an pui ka ti don nge min ang tu ka ti jok don po ka hre thiam to lo ani chu alo boral to chu ni in a hriat ring na thalak fia fai thatak lo in tar chu ka hmulia an thu zia kan chiar zet chu ekhaya ka ming pum dik tak mai le ka pian ni thla le kum nen lam chuan alo in ang vek mai ka taksa chu aron sapu pa kalung phu chu asudup dup hian ka hria ka maktilutuk chuan ka thian pa chu ka han hril le rama ani chuan maktilutuk mel pusi in e khovela hian thil thleng thei ani alom zam mi asu thil thleng pal thei vek ani ti in min bemol mola kan thalak en pa kor hak rong le ka hak lai mek chu alo la in ang zui le ta zela thaba ruang reng taka kan din dun lai chuan mei che pakhat hi alo luta chunu bula chuan ka thian pa chuan an ina kan kal chan te a hril zunga makti mel dewa min ron en lai chuan ke chuan banga thalak in tar khi kalo en kuala in pa em ni ti in kalo zot chot mai ani chuan a pasalani thuwa soya kan in ang ka ti thu le a pian ni le thla zong tenen kan in an vek thu ka hril le chuan adang deuh sop in ka hria a thodeu hala heti hiana soizoma thingtlang khotereu te a zirtir tu in SSA mission hnuaya athok vea anna thona malaria aveya chu a thi puita ani a hanti chuan awa poi veo a makhle maya a hming bula sap hminga da ti mai lova chuan kan in ang fai vek ka hanti le rama a hming bula sap hminga da hi a pian tira tang renga an phu ani big lo silonga school ka kalain namdang ho hian ka hming hi lam har an ti thina ka hming moi ti le nal ka ti bera ka invu ave ta topani tia an pa soi chu min han hrila ka maktilu tuk chu ka ril ru a buai deuh nuai ni mai hian ka hria o ka thian khara zam le oloi deuh lek hian keipo ka naw duat tak ka kai hruai thin chu class 10 ka exam tir donin ka hming moi ti le nal ti ber Christopher ti chu a hming bula ka da sak ve sin ka han ti chuan
ka hma a hmeichhe ding chu a kun deuh ngaya chek tlok pa in awa han mak le zel ve o mingmawi tih ber thlenga in ang zel mai chu ati vong mai ka thian pa chuan dik donin a hreta lo nge man hmo deuh chuan a tul zual te chau chu a zot ta zunga chumi hnu chuan min chhuwa pui ta dor mai ka hoi ki trok a lodam reng ru kan kalange ka ti hrama ani chuan ole nang po lodam reng ro ti in abana ron vai ve lo bok zana chuan ka thil ton chu ka ngai tu neu newa kan kal cha bok nen ka mu hil thei ta der lo mai ka tun ma hun te ka ngai tu chuak wara ka pa in ka pian zan chu thlabial zan upa ten thlahlei nga zan an tiang hun ani thu a soite ka ngai tu chuaka birthday lom du ngai lo kania ma se voi khat ka thian te mi panga lek soma ka birthday kalom zan te chu ka ngai tu kir ta wanga kha zan october ni somni paruk thlahlei nga zana kan in mun tlang chung zola guitar nen zan khotai rek thlenga kan zai zan khan voina kan lu na in chunga khan thi na in thla alo zar ve me ka lusun nem tu oyem me te an lo zai ve dial don ti te ka ngai tu kai chho zela tui taka kan zai ho dal laya mi pakhat lo tel chho ve nol ka hre chuak le a makka ti le no kher mai tunge ini tia kan thian pa guitar per tu berin zai chol me wa azo khan mi khwal la takami kania kalunga leng lutuka ka local ve wang tia a soite khan ka ril ru alu athar le tlat ama la kha tun thlengin khoilam mi nge ani kan hrezui talovani khang hun lai khan ka pian chamni taka ka thi hi ka ring thina lompo hi ka du ngai lo kha ania thingtlang khote takte a sangni som pakhata tanga sangni som pali thleng ss noya zirtir tu na ka thoka malaria ka ve ma in ka bang man te po anima na la thok zel ni ila thala ka keima ang tak ka mu nen khan pia leidaya kan zal to mai thei he ka thil to na wang hian sa phovin identical twins an tiang hi alu nge ni in ka hria ton hriat sang lor khom ziak tu ralde boy damlai thla mu thu he thu hi ka thian pa min hril ania he tiang hian a soi voi kha chu ka thian nu me se salo thlenga ka han chiar chuan sanga amak lutuk nimina thilmak deuh kan tonga kan hlau lutuk kanu hi dar nga vela pon pho seng turin in chung lama a han chowa a seng zo trep tia hian mak tak main a hnung lama thom mak deuh zui tu ni om tak hi a hria a hoilet ngam lok lo chu thom chu mihring na tuar thori shrok thom ni tlatin a hria ni a hlau hle mai puan pho seng zo chuan a thom hriat po chu a re ve mai bok ngam lovin a hoileta engma mulo han zeple lokila kan in omdan hi building lian tak chhong thum ania step a chho zela achung ber hi puan phonan kan hmang thin kan thol hle a kan chung kwa hi member pariat kan ni a kei kanu le pa kan haute pathum le ka pi le pu tenen kan oma kan unawa a upaber kani kan thunga ya han lut le ila kanu chuan a thom hriat na lam a hoilet po in engma a musi lova hlau bak leng in ron tlan thla a thom hriat dan te chu aron soi bora a hmela a hlau hle ti a hriat the ani ka chung te chuan makan ti hle a ke phei chuan ka hlau hle han en fia turin ka pa chu a chhovata reilo te aron let le in engma a mu lo thu aron soya kanu hna enge mo thom i hresual mai aniang ati chuan kanu chu atang na sa hle mai beng cheri ni don se khale chen thil hriat sual om lo tak ni in ka hria hemi zan hian ke po in thil mak deuh ka tonga ke ma in khum ka nei sang to a ka khum bula hian ka pi khum a om zan ka mu chu dar som pakhat vela ti har tu om ang mai hian ka har zoka ka zun la chu a chuak e mai le ngal ma se zung turawa tho chu khoilama kapila chu amutui ema kapuan sin chu hlimin ka dak chuak deka katuk vera chuan thil phezok ka muthut mai ka phuzoka ka in lukhub le ngal tlailama kanu thil lo ton to nen oma nuam lo khop mai
mut thil ka tumpo in ka zuna chuak bok nen ka mu hil theilo ka har tul maya a hnuwa chuan van nei thlak takin ka pi khu khar thom ka hreta ka hoi chuak ngal wata ka pi chu zung turin a tho chuaka ka lom lu tuk chu ka hril hai lek zok boi enga tingei lo tho vea ati chuan ka zuna chua thu ka hrila bathroom lampanin ka zung ve ta ni hemi hnu hi chuan zan alo rei ta bok nen ka mu hil ve theita zinga chuan cho kan eina a ka beng ver deuh thil ka pa in kanu bula soya zanlaya a thang har mu hi le mai theilo chuan pitar kum somriat borvel tur hi pon lama alo ding lai a mu ani ome chu a soidanin ka pi kanu nu ang ati hlea ma se ani pitar kum somriat vel zanlaya le ngal local ngot thu a om si lo kan veng a in hlat hle a kanin kara venga lai a omani kapa ngai thalo chuan kapi electric venga mi te chu phone in abia chuta athu ria chu alom tun thlenga mak kan lati tak chuni kanu nu hi adam lova kanu in thomak tak a hriat lai vel khan adam lo chu azual vak mai ni in an ron soya chutia kapai na wabiak chuan kapi dam lo azual thu min ron hril thei ngila wangin thu pha te an ron choi hialani pusang zuala thilton he thu hi kapu sang zuala min hrilania tuna asoidan angin soi chhong mai tiang kan khuwa hi kan la thingtlang hlea lo ne ei zong deuh vek kan lani tum khat ka fe chuan thilmak tak ka tonga chu milai vel chuan khuwa alum hlea na thona a thlan alo tlana sa thin bok nen tuivota in bola nuam thin hle ani tlai khat ka fe ho chuan hon tur vak ka nei lo wangin in bol koi ka du'a kan lo thlen ma lok fe ko nga hian luilian lutuk lo a oma lo atanga a hlat lo wangin hopa a in bol nan kan hmang na sa hle thin in bol tur chuan ka chhota a ka in bol lai chuan tu emo hian ka hnung lama tangin min ron vom le thina atira chuan mi in min fiama ka ngai min vom zin tak ema wangin ka do thei tabik lova tunge min ron vom tu kha ti in ka in ro sa chia mai ma se tu ma mu tur an om lova are hian are tlok mai ani ka in bua zo chuan hokong lam ka pan le ta kalkong hi patni a oma kong hnuai zok chu motor kong puyani a ke akal na nen a in po le thowani kong chung zo ka chuan ka kalta a thui po kalakal man lo ti in rul dum deuh mai lian lutuk lo ka tok thuta ka hlau lutuk chu ka tlan let rang hle chu rul po chuan min hlawani che kang chu konga atleng phei zul mai ani ka kalna nga ya po chuan kal ngam lovin motor kong puya zok chuan ka kalta a chak mang khengin ka tlan ta kong in po na lai ka thleng don ta a ahma a karul mu nen bok chuan kan in tok le ta thuta rul hlau chi kalo ni vei kher bok nen ka piana nulama kha aya chak khan kala tlan kher om love in po ka thleng ma hle zan lama ka thian te patnian lo lenga fe ho hun vela khan nang ma em ni aw vak kha min ti a ka thil ton dan te chu ka hrila an ni po in makan ti ve viau mai lowatanga ka ho hnu deuh loka an lo ho ve ni in an soya an soile danin helai mun hi ton neu alo om to hrina ahma a ram huai liam kon an ti thin ani ome pusang ram kalin zui tu om tlata a hriat dan te numwani fe ho in kong sira tanga vom buai tu anei dan te le puliana fe ho in mishing in bethom ma se an thu soi hriat thei si lo a hriat dan te an soya adang po alat tama ma se soi se na ni lo ti in a soya ni